A hmasain thlirtu leh ngaithlatute chibei kan buk leh vek a cheu. A hmasain nizana video kan rawn upload ah khan khaw hming puan sual kha ka rawn nei a. Zobawk tih turah khan Nghahlan khua tih ang khan ka video ah khan ka lo sawi a, chuan Nghahlan khua te paw'n in rawn comment a khatiang thil kha A awm lo tih te pawn in rawn comment nghe nghe nih kha. Chutih rualin Hnahlan khaw mipui te chungah khan in mi hriat thiamna kan Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil cheu ni. Khawngaih takin min lo hrethiam hram hram dawn nia. Chuan kan thupuiah han lut nghal ta ila. Pastor chungchang an rawn comment na kha tunah hian a finfiahna nen thlap ka rawn phawrh chhuak dawn a. Chuan comment a hi thla hnih liam ta a, kan channel a an rawn comment kha a nia. Nakinah evidence atan tiin a rawn comment tupa hmel pawh kha screenshot in ti hian ka drive ah hian ka save nghe nghe a ni. Awle enga pawh chu ni se tunah chuan a rawn comment dan zawng zawng kha engmah hmaih tel lovin ka rawn chhiar chhuak vek ang aw. Sangliani tlumang intih hian a rawn comment a, chuan heta comment ah hian a rawn reply a. Eng a pawh chu ni se, Sanglian i tlu bang in tih hi a comment hi kan chhiar chhuak ve hrim hrim ang. A tha, rawn update zel rawh. Hetiang ah hi chuan YouTuber ho hian boruak in rawn chawk chhuak thar thin hi in thawk tha hle ka ti thin. YouTuber te hian boruak in rawn siam zel loh chuan a zu si palh ang tih a hlauhawm tiin a rawn comment a. Heta Sangliani ina a rawn comment ah hian Ronem Mama 666660 tiin a rawn reply a, chuta a rawn reply dan chu Kim chang tan kan han chhiar chhuak ange aw. A dik chiah he thil hi chu a chem tat road a thawnthu ang pawn a awm thei reng mai. Mahse, VDP mai ni lovin Pastor chawp hian lep se vek se ka ti khawp mai. Pathian thu dik takin dik chu dik, dik lo chu dik loin kalpui se. Pastor a nih avangin jail a tang lo ringawt thei lo. Kan khua veng zo bawk a bial lai pawn sum avangin kohhran pawh a lo ti khawlo tep tawh bawk. Baptist Pastor pawn a khak nghe nghe a. Kohhran hi political party ang chauhin a ngai a ang mah mah. Mahni rawngbawlna atanga member lak luh ai chuan sum hma thei a, kohhran kawra hman pawh pawi ti lo chi kha a ni ve tlat. A lan danah chuan fel hmel tak, nui ve reng thei. Mahse chhungril lamah chuan a pawn lam lan dan nen chuan vanram leh meidil ang vel a ni. Mihring hi a lo mak theih em em a lo nih hi. Khatiang kha a rawn comment dan kha nia chuan a hnuaiah hian ka va reply nghe nghe a, he thil hi hriat chian a va chak awm ve aw tiin ka ka va reply nghe nghe a ni. Chuan a hnuaia an rawn comment ho pawh hi ka rawn chhiar chhuak vek lo lo anga Madini Colony 2322 tih hian a rawn comment a, a dik lutuk tih khan Sangliani comment kha a rawn reply a. Chuan te bawi 8881 tih hian Ronema Mama 6660 kha ti hian a rawn reply ve bawk a. Ehe chutiang boruak chu a lo nei tawh a ni maw? Hriat chian a fa chak awm ve le tiin a rawn comment ve nghe nghe bawk a ni. Tuna comment ka rawn tarlan tang pawh khan a chiang thawkhat viau turah ngai la, Ronema Mama intih khan Zobawka a rawn bial lai pawn a rawn tih kha maw? Khatah khan BCAM pastor pawn lo khak deuh ti ti tih pawn a rawn sawi nghe nghe a nih kha. Khata comment kha Zobawk khua veng leh khua te in awm chuan comment section ah hian rawn sawi ula chuan he thil ro nema mama intihna a rawn comment a hi a dik ngei em tih kha rawn sawi chiang tu khai chuan In comment te pawh kha ka lo pin nghe nghe teh ang. Chuan kan awmna atang te hian zo hnahthlak lam kan unau te chunga thil thleng te hi kan rawn vei ve thin a, hetiang avanga video te pawh hi rawn buatsaih ve thin kan ni a, thil dik te kan tan ve sia dikna ina ro a rel hi kan duh vanga hetiang video te pawh rawn chhawp chhuak thin kan ni tih kha min lo hrethiam hram hram dawn nia. Nakinah te pawh Zoram chhungah te pawh kan lo la thlawk lut ve leh mai thei nia. Chuan video pakhata mi thenkhatin in rawn comment ah khan Pastor hi tual that tu a i puh ringawt a tih ang te khan comment te kha a tam thenkhat kha chu maw. Heta in rawn comment ka chhahna chu Davida thihna chungchanga tual that tu in hnamhnawih a puh tiin ka video ah pawh khan ka rawn sawi kha. Kha Pastor R Lalpuchianga kha kan channel in kan va puh tawp kha ni lo aw. Mi thenkhat lahin news thuthar channel hian I rawn puh ve ringawt tih khan a awm thin a, khatiang khan lo lo kawi lo teh u. Chuan nizana ka video rawn upload ah pawh khan ka sawi tawh, hetiang video ka rawn siamna chhan hi Davida thihna chungchang hi a zuzi ral leh mai mai ang maw? Khatianga ka hlo vang a, video hi rawn siam thar leh te kan ni tih te pawh kha min lo hriat sak ve hram hram tur khan ka rawn ngen bawk cheu a. Chuan tuna video kan rawn siam a, comment kan rawn chhiar ah khan khami chungchang ah khan kei chuan a ni fawk e tih kha chu ka va ngam lo. Mahse mipui te pawn rinzawn kha in lo neih ka ring a, in ngaihdan te kha comment section ah hian in rawn comment ve dawn nia. Chuan nizana pastor chungchang video kan rawn upload ah khan a tawp lampangah khan ka in ka hmuh chian ang bawkin Pathian pawn min hmu chiang a ni tih thupui hmanga sermon vel lai khan in ka hria khami kha ka rawn dah chhuak a. Mahse a full khan ka rawn dah lo va, tunah hian khami chhunzawm kha ka rawn dah chhuak leh dawn a. Chuan Davida thihna chungchangah hian mipui tena inlawm tur em em mai maw thu thar hriat ka nei a, chu chu next video ah ka rawn chhawp chhuak leh dawn a. Thlirtu leh mipui ten min lo ngaichang leh theuh turin ka rawn sawm bawk cheu ni. Awle enga pawh chu ni se Pastor Lalhmuchianga sermon-na nizana video kan upload a chhunzawm kha i lo ngaithlang. Isua ah Kan lungawina hi kan teh tur a ni ang. Chu nun chu Paula chuan a nei a, a lungawina engkim mai kha Isua a chhungkhawm vek a. Chu chuan a nun a ti tlei a, a nun a ti nghet a, a nun chu hman tlakin a siam mai a ni. Hman zanah, a zingkara ni, zanah ni ka inkhawm tur, ka station ah ni lo ka inkhawm tur kha ka kal phei a, kohhran pakhata ka inkhawm tur kha. Zurui pakhat hi ka va hmu a, a lo mu ngut mai a. Kal tel mai lo hianin ke kan fiam leh hram pek a. A ni kha ka fiam ka aw ah khan min lo hre leh si. Min rawn um ziah. Ka van zak tak tak a te a khatiang te chu awm ve thei alawm kan tia kan ti ti a inkhawm hma khan kan ti ti nual a. Enga tinge khati khan i um reng reng ka tia remchang han ka la ta a kan zawt a. A chutiang khatiang chuan ni ka fa te ni chutiang khatiang a ti a. I fate chutiang khatiang a i tih zel te chuan engti nge ngei ang ka tia a ni tho mai khatia mawhpuh tur chhuan lam tur kan zawng a, chu chuan kan nun hi min ti buai fo thin. Harsatna leh buaina ten nuai mah se nghet takin a ding tlat a, chhanna channa thli in chhem nghing mah se a tih chhiat zawh loh nun a nei a, chu nun chu a nghet a, a hman tlak mai thin a ni. Kan rinna hi fiahin a awm fo thin. A chang chuan kan duh tak hmang te a fiahin kan awm a, a chang chuan thihna hmang tein fiahin kan awm a, natna hmang tein fiahin kan awm a. Malsawmna kan duh a kan dil laiin malsawmna ni lo zawk nia kan hriat lai ten kan rinna hi fiahin a awm a, chumi fiahna paltlangtu te nun chu lawm nghet taka ding tlat te nun chu a hman tlak a, a rin tlak a, Lalpa hian a hmang mai thin a ni. Chu nun chu Paula khan a nei tlat a. Ka taksa te hling mi pe a ni tih tur khawpin a taksa lamah te harsatna a nei ve, a rawngbawlna kawng rang rangah te harsatna a nei ve. Nimahsela chung zawng zawng chu rawngbâwl thulh phah nan a hmang duh lo va. Rawngbâwl thulh phah nan a hmang duh lo a, chhuan lam siam nan a hmang duh lo va. Lalpa tan a tia a kal zel a, a kal zel a, a nun a nghet tulh tulh a, a hman tlak tulh tulh a, a rin tlak tulh tulh a, Lalpan a rawngbâwlna a malsawm mai a ni. Keini chu rei lo te rawng kan bâwl a, hman tlak nia kan inngai tlat a. Rei lo te kan piang thar a, kan upa te reng ṭantu ah pawh min ruat duh lo te an ti a. Chumi ai chuan ka thiam tawh zawk ngawt ang thupui hawn tei kan tia. Sialsukah sawn pa mak sak deuh a awm a. Nilai thupui hawngtu nia, a nilai thupui hawn hun thleng a. An chhiar dawn thin, eh ngawi rawh u. Ka mit a tha lo em mai, kan nu kha lo chhuak sela min chhiar sak teh se tia. An nu khan a chhiar sak a. An chhiar zo kha a, kan nu hi tawngtai leh law law mai rawh se tia. Nu kha tawngtai tir leh mai a. Ai kal kha la thiam riau a. Kawrte thawveng pa erawh chuanin a chhiar fu hlei thei lova, a belh deuh zel mai a, a tawpa chhuan lam chu tun hnaiah ka ha ka siam tir a, ka ha siam hi ka la hmang thiam lo a ni tia a chhuan lam kha a nei ve tho mai a, chhuan lam tur kan zawn hi chuan a awm zel mai. Nun nghet nei tur erawh chuanin tlo a ngai a, engkim a lungawi a ngai khawp mai chu nun chu nun che. Harsatna hrang hrangin a chhem. Buaina thli ten a nuai vel. Channa thli ten a nuai vel. Thihna ten a chim buai nun. Chu nun chu sawi nghin in a awm a, tih chet in a awm a. Mahse a rin Lalpa lamah a lungawi tlat a. Chu nun nun che sual pawhin a an nam sawk sawk. Amaherawhchu chu a rin a chian em avanga nghet taka ding te kha nun nghet Nun hman tlak nei te chu an lo ni. A dawt leh chuan kan ti deuh che nanga sermon ah chuan a ngaihnawm lai ber chu a tawp ber ah chuan ti nih kha. Chu chu kan sawi hun a awm em em ang, lo nghak hram hram rawh u. Tin hei ka sermon tur hi ka ziak vek a, ka ziah bak hi ka bel ang ka tia. Inkhawmpui thupui ah te hi chuanin ziah tur hi pek thin a ni a, a bu a chhuah tur hian an duh thin a. Chu chu an ti anga ziah bak ka sawi hi kan hlep a ni ve thungah ka ngai a, minute dawng lo tur hi a tam zawk in ni dawn a, nangmahni lam kha kan hawi deuh a nih chu minute dawng lo tur kha a tam zawk in ni dawn a, a belhna kha kan siam anga a supplement kha a awm anga supplementary kha in tan a tha dawn a ni. Nun nghet chu rinawm a ni. Nun nghet chu a rinawm a, a hman tlak thin. Rinawm tih hi rin tlak tihna a ni a, mi tam tak hi kan Pathian thuhriatah hian kan rinawm hlei thei tlat lo. Thenkhat thuken lah a rin tlak hek lo. Chumi avang chuan an hman tlak lo a, nun a insawh nghet lo. Thih thlengin rinawmin lo awm rawh, tichuan nunna lal lukhum ka pe ang che, tia Pathian thu a kan hmuh hi a la dik reng. Nunna lal lukhum hi mi rinawm, Pathian tana nghet taka dingte chanvo a ni. Ringtu hmasa, an nunna tha pamar tar te khan an thuhriat kha a rintlak em avangin an ding nghet tlat a. Pen bosan theihna remchang hmu mah sela, ram tha leh zual an chakna chuan rinawmin a awm tir a, an nun an hlan mai zawk a lo ni. Ram tha leh zual hi a chang chuan keini chuan kan chak lo thin teh rawh u. Thlarau thil pek te, thlarau lam malsawmna te mi tam takin dawn kan duh a. Mahse, Isua tana rinawm a awm reng tur te, Isua tana fel taka nung tur te, rinawm taka a tana nung tur te hian kan pei lo leh thin. A malsawmna dawn te, nichina kan sawi tak ang khan tawng hriat loh. E, ka rawt upa te ho phei chuan ka tawng hriat loh thiam ang te kha an chak ve ngawt ang. An duh viau chuan inkhawm banah hian tuition te pawn pe zawk ila. Tawng hriat loh te, Pathian hruaia aw thlarau hruaia awm te hi tam tak chuan kan duh. Mahse thlarau hruaia awm tur erawh hi chuan kan rinawm peih tlat lo thin. Rinawm taka Isua nung zuia thlarau hruaia awm a, thlarau in a ti ang zel a awm a, Pathian hman thei ni tur hian tam tak hi chu kan rinawm lo a, keimahni kan inhmang a, mahni inhmang a, rawngbawltu nun chu a chawlawl chin a thleng ngei ngei. Ei har chin a thur kan ei hun hi awm thin. Pathianin a hman tawh nun, rawngbawltu nun chu thalai pawla a ni, Kohhran hmeichhia pavalai pawlah te pawh hian a ni, Kohhran pumpuia kan rawngbawlnaah pawh hian a ni. Pathianin a hman tawh chu amah a tlawm emaw tlawm, amah lam a mihring mihrinna lamah a tlawm leh tlawm loh chu thuhran ni se la. Thlarau Thianghlimin a hman tawh chuan a tih apiang kha ei tlak a ni a, ei mi a ni a, ei theih a ni a, mi ei duh zawng a ni mai thin. A rinawm tlat vang a ni. Chu nun rinawm chu nun nghet kan tih chu a ni. Nun nghet chu thlemna hneh thei nun hi a ni. Thlemna tawk lo tumah kan awm lovang. Thlem kan nihna erawhin ang lo mai theih ang ang lo nuai ang. Lal Isua ngei pawh thlalerah thlemna tawkin ni 40 lai a awm a nih kha. Thlemna tawh hi ringtu puitling chanvo a ni a, thlem thluk lo a awm hi nun nghet neite chanvo a ni bawk. Thlemna tuar hram hramtu chu eng a thawl e. Fiah a awm hnuin nunna lalkhum Lalpan amah hmangaihtute hnena a tiam chu a hmu dawn sia tiin Jakoba lehkha thawn bungkhat chang 12 ah chuan Pathian thu kan hmu a. Thlemna tuara tlansan thinte hnenah hian nunna lallukhum pek tiam a ni a, thlemna tuar tlang tur chuan nghet taka din ngam a ngai thin. Lalpa chuan amah ngaihsaktute chu thlemna ta chhan chhuah dan leh fel lote chu rorel ni atan hrem chunga khek dan a hria tiin Petera lehkha tawn pahnihna bung hnih chang Kuah khan kan hmu bawk a, Pathian ngaihsaktu nun nghat, nun nghet nei tlat te chu thlemna an tawh lai pawh a chhanchhuah dan a hre em em si a, nun nghet, thlemna do thei nun ngei chu neih a pawimawh em em a, neih pawi tum theuh ang u. Nun nghet chu nun che, Pathian tana che chhuak thei, hman theih nun a ni a, nun nghet chu a rinawm a, a rintlak bawk a. Nun nghet chu thlemna hneh turin a chak tawk a, thlemna tuar chhuak thei a nih avangin rawngbawlna peng tina a hman tlakin a daihzai thin. Chu nun chu nei turin tan i la zel ang u. Khati chinah khan khar tai la a tawk tawh tho chuan ka hria a, kan belh leh hram ang e. Engtin nge nun nghet chu kan nei ang? Nun nghet leh tlo thlemna hneh thei rinawm chu engtia neih tur nge ni ang? Tawi te tein han sawi chhunzawm leh ila, pakhatna chuan Kohhran leh a hnathawh tih puitlin hi a ni. Bial pakhata ka awm laiin inneih that ngai a, sakhaw mi vak lo anmahni nihphung hrim hrimah pawh hnam dang la hnam dang kha an ni deuh bawk si a, innei tha tur hian kan tia kan upa te nen kan buaipui a, an duh ve mial mai a, upa inah ka inneih tir alawm mawle. Thu khan awi khawp mai a, hei ti hian ka sawi zawh piang a insawi anga mipa sawi tur te hmeichhe sawi tur te ka rawn ti anga tiang chuan kan ti anga ka tia tih dan tur te kha ka hrilh a, inneih kha chu kan zo fel ve mai a, hming te pawh kan ziak fel vek a le ding ila. Malsawmna in i kan hun hi kan ti tawp dawn nia ka ti a. Malsawmna kan sawi ta pa leh kan tia ka inneih tir zinga hmeichhe pakhat kha mo pakhat zawk khan tuak hnin nia pa leh a rawn ti fapa leh ka ti fapa leh a rawn ti ve leh a tawp thlengin malsawmna min sawipui a kan KTP hruaitu kha chu insum zo lo a fapa leh tia kha chuan a tlan chhuak a pawnah hian a va nui tawh a keini kha kan amen rualin kan upa nen khan kan nui ta chiam bawk a ka insum lo thei lo tep a Mahse Kohhran duh dan ti puitling tur an rawn pen chhuak kha tun thleng hian a hlum ang e aw ka ti a. Kohhran pawl pakhat an biakin chawpin kan Kohhranah kan lawm lut a, kan lawm luh lai khan member 31 an niin ka hria. Tuak 20 ka inneih that tir a, a veng va ber a ka ngaih. KTP hruaitute pawh kan hman tura kan han hual ve deuh te kha Inneih thutiam te hian kan han sawi tir zar zar a, a va lai ber khan ni bawk a, an pa chham tur zawng zawng hi chham khalh tlat zel a, ti tha leh ang kan ti an mahni vang khan a bul tang kan han ti tha leh a, an pa kan han zawt tur hi kan han zawt hi amah hianin tiam tlat e hi lo tia lo aw ve leh dat zel a, ngawi rawh kha kha chu ni lo kan han tia, a khatiang nawk nawk mahse kan tling tla ve ta mai a tuak 12 kan han inneih that tir a, a khatiang ang chi Kohhranah hianin a chet sualna tur a awm a, hei A, an kohhran hming te pawh i sawi ta ila, tlangval lal biak lu a ATC zirlai te kohhran hi nia. Thil i tihsual hi awm ve hrim hrim thu awi hi tha a, pastor te pawhin thu kan awi thei a nia.